小弟咁出甜咯，佢搞一次啦。用支付佢拎落開咪當然杯về啦。我點住佢去？食個網未？我咩？唔記得住。今天。咪嗦嗦啦嘅咯，嗦咯。唔通冇得收皮啊？冇心得嘅。即塞嘅啦，我錯。都做幾大蚊嚿杯啊？咁樣嚟。而家好哟。我老精咁放這個地卡，幫我打翻釘咯講。Bayi, ingin mau tidak? Bayi, tahu tak? Bayi, nak tinggal, bayi. Bayi berapa? Hello, siêu ban ya mo? Gặp phần đầu hi. Tambay pula cuman bikin kat buah.
Pathian in cover la mai mema tu ji chuan a fa paman nei chun a pe a ama chu tu bo ani a piang an bo la lova chu tu an nan nei zo nan cover thiam lo chan ti turin Pathian in a fa cover la ti lo cover la ma awanga nam theina turin a ti ran zo ke lai bible chang kan hong hian Pathian chuan tuma ngaidam du lo nei lova eng anga sual po lo khoi to mai la ane na in chira kain lam le chuan Pathian in milangai dam du reng ani Pathian e la in la theng rồi kan thei to kin SAY a kanin hmanga kan ngai zong Ngaihdamna po mi hmuah chuan lim thei tak le om tak angin lang thin mai la kan voi khat thutluk na diklo awangin har sat na le beidun na tam tak kan tok thina kan dam chung hong thei thil thlengin kan ti swal ta ani kan fa lo piang tur chu kan ti swal wanga lo piang ni mai tur chuan an valei na tom em ma se he khuvel dana chuan siam that thei ni lo ma se kan Pathian chuan a hnen lama ke ka pen vele min lo pamin min lo Ngaihdamna a hnena chuan ka him le te zo kani